Thlirtute chibai ule. Kan dam lo ve chiam mai a, ka rawn active lawk thei lo avangin ngaihdam ka dil e. Taksa a chak loh hian aw tha neih a har khawp mai a, tunah pawh hian ka aw a chak lova a chau khawp mai a, ngaihthlak a hrehawm deuh mai thei a ni. Muslim piangtharte chanchin hian beng a verin a ngaihnawm thei khawp mai a, a bikin Muslim hmeichhia te, sakhuana vanga an dinhmun hnuai hnung tak te chanchhiat zia leh khawngaihthlakna hian min hneh thin hle a ni. Lal Isu avanga thih pawh dawn lova an rinna an dinhnehpui tlat te hi kan tan entawn tur lian tak a ni awm e. Tuna kan ngaihthlak tur The Imam Zotor hi a ngaihnawm piah lamah a rapthlak tak zet a, a awihawm loh rum rum hial a ni. Mahse, phuahchawp leh dawt mai a ni lo tih hria ila, hrechiang duh tan awlsam takin a lehkhabu hi lei mai theih a ni. Chuti rual erawh chuan security avangin thlalak hmuh tur a awm lo va, hnung lam chauh langa interview na erawh YouTube lamah hmuh tur a awm thung. Awle, i lo ngaithla ang u. Ka naupan lai atangin chiang taka ka hriat theih chu kan kawtthler East Street kha a ni. Kum 1980 chho vel khan England hmar lam Bradford khawpuia East Street an tihah chuan ka sei lian a. Chu kawtthlerah chuan in in ang hlui tawh tak tak hi a intlar put a. Naupang harh leh tlan kual peih tak mai ka ni a. Kan kawtthler chu a him em em a, kawngkhar te pawh kalh lova hawn reng a ni thin. Ka thiannu Emina-i te inah chuan ka duh hun hunah ka tlan lut a, hun rei tak ka len pawhin ka nu leh ka unau ten min rawn zawng mai thin a ni. Pakistani chhungkua kan ni a, kan eizawnna leh kan inthuam dan pawh Muslim hnam dan ang thlap a ni. Ka nu chuan eitur tui tak tak Chapati te, paratha te, samosa leh pakora te a siam thin a. Chu kawtthler a cheng te chu Pakistani Muslim deuh vek kan ni a. Armenian chhungkua tlem a zawng leh mihang, African students, tlem an awm ve bawk. Ka pa hi kan veng chhunga Muslim puithiam lian ber, Imam, a ni a. Hnam leh sakhaw dang bia, a bikin vun ngo hi a haw em em thin. Kan thenawma Armenian nu fel em em mai pawh chu ka pa in a biak that duh lo avangin kan inah a rawn chuangkai ngam ngai meuh lo. Kan veng padang te chu hna an kal dawnin sap ho thawmhnaw in an inthuam mai a, mahse ka pa erawh chu engtik lai pawhin Muslim pa inthuamna salwar kameez leh lukhum nen a inthuam reng thin. Aminai leh hmeichhe naupang dangte chu zalen takin an sam thlah hnalhin an tlan kual thin a, mahse kei chu Imam fanu ka nih miau avangin ka chhuah dawn reng rengin hijab a inkhuh tlat turin min ti thin a, ka khawvel chu a hlimawm reng lova, ka theih ang angin Keimah chuan khawvel thar ka suangtuah chawp mai thin a ni. November thla a Bonfire Night hi kan kawtthlera hnam hrang hrang, sakhaw hrang hrang te kan inlungrual vek tum awm chhun a ni a. Naupangin meipui kan kil bial a, nuam kan ti em em thin. Mahse chu hlimna karah chuan tu emaw hi inkuangkuahin tum bur leh mitmeng nel awm loh tak nena lo ding ngawi reng thin. a awm a, chu chu ka pa a ni. Hemi zan hian Kristiante nen inzawmna a neih loh avangin a khap thei lo va, mahse mipuite hlim taka an nui thawm leh an inlungrual lai chu a haw em em thung a ni. Kan kawtthler tawn tirah chuan inhlui leh chul tak mai hnimin a bawh deuh luk tawh hi a awm a. Ka unaute chuan chu inah chuan ramhuai boogeyman hmelchhe deuh mai a cheng a, Naupang man a ching tiin min hrilh thin. Chu in kan kal pelh dawn reng reng chuan hlavin theih tawpin ka tlan a, him taka in ka thlen hma chu ka ding ngai lo. Mahse him taka in ka thlen pawhin awmzia a awm chuang lo. A chhan chu inchhung ka luh khan hmun hlauhawm berah ka lut zawk si a, kawtthlera ramhuai awma an sawi kha hlauh tur a lo ni lo. A ramhuai dik tak, Da Bogeyman nen chuan in khatah kan cheng dun reng zawk a ni. Ka nu leh pa te hi Pakistan rama thingtlang khaw rethei tak atanga rawn chawr chhuak an ni a. Mahse Britain-ah chuan inchhungah leh mosque inkarah chauh an hun an hmang liam thin. Ka pa hi a tleirawl chhuahin England-ah a pem lut a. A tirah chuan thapui senga hnathawhna textile factory-ah a thawk a. Tichuan pawisa a khawl a, in a lei thei hnuah ka nu chu nupui atan a rawn hawn ta a ni. Ka pa hian sakhaw dang bia. A bikin vun ngo ho hi a haw em em a, khawvel changkang zawk a cheng reng siin Pakistani Muslim nunphung chu humhalh tlat a tum a ni. Inchhungah chuan ka pa chu minel awm lo leh hla tak a ni a, a hun tam zawk chu Quran chhiar nan leh a tawngtai thi tasbih pawtin a hmang thin. Kum li mi ka nih atangin chu thi pawt chunga Allah hming 99 chham chhuak turin min zirtir a, a awmzia pakhat mah hre lo mah ila, ka pa tih lawm beiseiin a rualin ka chham ve tlauh tlauh thin. Mahse mikhual an lo kal changa entirna atan min hman bak ka pa lakah hian fakna thu vawi khat mah ka dawng ngai lo. Kum thum ka nihin ka pa te khawhlui Pindi khan Pakistan-ah kan zin a, thingtlang khawte takte, in lian leh changkang awm lohna hmun a ni. Chutah chuan ui lianpui emaw ka tih, kelin ka pawisa thir ken lai min laksak daih mai kha mak ka tiin a chanchin chu ka nun mi a hrilh darh nasa hle thin. Mahse, Britain ram ngei hi ka seilenna a nih avangin Pakistan chu ka in angin ka ngai ve thei lo a ni. Ka pa chu Imam, sakhaw hruaitu a nih tak avangin factory-a a hnathawh a bansan a, Kohhran mipuite thawhlawm ringin kan nung ta a, sum kan tlachham thin hle. Kan thawmhnaw te pawh thil hlui hralhna, charity shop, atanga kan lei te emaw, ka nu in puan duma a ṭhui chawp te a ni tlangpui. Zing atanga tlai thlengin Islam sakhaw thurinah kan innghat a. Ka pa chuan Muslim thurin banpui panga, Five Pillars of Islam, chu nun dan tura a pawimawh ber a nih thu min zirtir a. Ni tin hian kan inah naupangte hnenah Quran a zirtir thin. A zirtir laiin thumal pakhat pawh kan chhiar sual thiang lo. Kan chhiar sual emaw Kan phili deuh chuan tiangin min va pawp pawp thin. Arabic tawng hmanga chhiar chhuah theih chu a tawk a, a awmzia erawh min hrilhfiah ngai lo. Kum nga ka nih chuan ka thiante zingah Quran bung hmasa ber thiam hmasa ber ka ni a, mahse ka pa chuan min fak ve ngai lo. A ruka min hrilh dan chuan hmeichhia ka nih avangin tlaktlai lo leh anchhe dawng ka nih thu min hrilh a, Allah tana tling ka nih zia fiah turin theih tawp chhuah turin min ti thin. Pawn lam society ah chuan ka pa chu mi nungchang tha, zaidam leh thlarau mi tak a ni a. Mipuite chuan Haji tiin an chawimawi thin. Mahse inchhungkhurah erawh chuan mi rawva, thinchhia leh ka nu pawh vaw thin, pa nunrawng tak a ni si. Naupangte ka la ni chungin chu chu thil dik lo va ni tih ka hria. Mahse ka pa hmangaihna dawn erawh chu ka la chak fan thin a ni. Mahse ka pa thuhnuaia kun tlawk tlawk tur chuan ka piang lo a ni ngei ang. A tirte atang khan hel hmang ka lo ni sa tlat a ni. Ka naupan lai nun chu thil ni thei leh thei lo finfiah tumin ka hmang nasa thin hle. Kan inchhungkhurah dan leh dun ziah sa a awm lo va, Mipuite titi atang chauhin thil tih thiang leh thiang lo ka hre thin. Vun ngo kan ena an lo luh tir ringawt pawh mi rel rawn kan nih theihna a ni. Ka pa chuan sap ho hi a haw em em a, sakhaw nei lo leh awm tha duh lovah a ngai a ni. An hmeichhe ho inthuam dan ringawt pawh hian mipa an thlem a ni tiin a sawi thin. Ka unaute pawhin school-ah chuan sap thian an nei ve thin a, Mahse ka pa an hlauh em avangin inah an rawn hruai haw ngam ngai lo. Kum li ka neih chuan ka nu nen school kan kal dawnin ka thiante Vun Ngo, Annie leh Sushani te nen kan kal ho thin a. Ka nu chuan kawng laklawh ah te chuan ei tur te min han sem a, nuam kan ti thei hle. Mahse in kan thlen erawh chuan thil a danglam vek thin. Pawnah, kawtlaiah chauh an infiam thiang a, Inchhungah an rawn lut thei lo. Ka nu chuan ka thiante chu a lawm lo ni lovin ka pa a hlauh em vang zawk a ni. Zan khat chu ka nuin ka pa ei tur chaw a siam sak a, ka pa chuan a ei dawn chiah chu a sa tawk lo tiin a thinrim ta thut mai a, a thleng chawp chuan bangah a vawm darh ta vek mai a, ka nu chu khur zawih zawih mai. Tlanchhiat a tum a, mahse ka pa chuan pawt dingin Choka lamah a hnuk lut a, a vaw ta pawp pawp mai a ni. Hlauin ka bawk khup a, ka pa in ka nu a hnek ri chawrh chawrh chu ka ngaithla a, ka nu tap thawm chuan ka thinlung a ti na hle. A hnuah ka pa chu engmah thleng lo ang maiin a chhuak a, choka a ka nu bawk khup reng chu va kuah ka tum a, mahse min lo nem sawn a, na ti em em chungin Chaw leh ei tur bawdarh nuaih chu a ti fai a. Hetiang hi thla khatah vawi khat tal a thleng ziah thin. Ka pa in ka nu a vaw hrep a, hmun hnawk ka nun a ti fai a. A tukah chuan kan chhungkua, ka pa leh kan thenawm te pawh tiamin engmah thleng lo ang maiin kan awm leh mai thin. Mualphona leh zahna thup nan ka nu chu a ngawi tlawk tlawk thin a ni. Chu chu kan inchhungkhur nun chu a ni a, school-ah erawh chuan ka hlim ve hle thin. Kan headmaster Bill Hicks-a chuan zing tin assembly-ah thawnthu ngaihnawm tak tak, sangha mantu chanchin te, tuipui kama an zin kual dan te min hrilh thin a, hengte hian beiseina thar min pe a. Mahse kan chhungkuaah erawh Isua aiin Islam sakhaw thurin hi a ropui zawk tih chu ka pain min zirtir ngun ber a ni si. Tlai tin Mosque ah Quran zir turin min hruai ziah a, Mosque chu a vawt in a thim em em a, hmeichhia leh mipa kan thu hrang thin. Zirtirtute chuan Arabic tawngin Quran min chhiar nawn tir tluk tluk a, zun chhuak emaw Inthiar pawh kan dil ngam lo. Vawikhat chu inthiar ka dil a, zirtirtu chuan min hau hrep a, tiangin ka kut phah a, min vaw hrep mai. Hlauh lutuk avangin naupang thenkhat chuan zun an che hial thin a, an zun che avang chuan an la vaw leh zel thin bawk si. Khang hun atang khan hel ka tan ta a, Mosque kal dawnin khum hnuaiah te, Wardrobe chhungah te ka biru thin. Mahse ka pa chuan min rawn zawng chhuak zel a, thinrim takin min pawt chhuakin min hruai lui zel a. Ka pa chu Imam a nih avangin a tan chuan a fanu ngeiin sakhaw zirna a peh hel kha a tlawm thlakin a theih loh bur a ni. Ka nu chuan sap tawng tlem a zawng chauh a thiam a, school-a min thlah dawn leh dawra thil a lei dawn tih loh chu pawnah a chhuak ngai lo. TV atanga sap tawng zir te a peih em em a, a nui hmel hmuh a nuam thin hle. Nikhat chu kan school zirtirtu pakhat Edith Smith vun ngo chuan ka nu chu sap tawng a rawn zirtir tan ta a. Miss Smith chu kan chhungkaw inchhunga vun ngo rawn chuang kai hmasa ber a ni. Ka pa in mosque a hun a hman lai chuhin a rawn kal thin. Ka nu nen chuan an innelin an nui dun nasa thin hle. Mahse vanduai thlak takin ni khat chu ka pa Mos atangin a rawn haw hma ta thut mai a. Inchhunga vun ngo Miss Smith a hmuh rual chuan a hmel a dur nghal khup a. Miss Smith chu tha takin a haw a, mahse a chhuak chiah tih ah ka pa chu choka ah tlan lutin a au thawt thawt a. Engtin nge sakhaw dang betu vun ngo ten awm kan inah i rawn luh tir ngam zawk tiin ka nu chu a vaw ta pawp pawp mai a, kum nga mi chauh ka la ni a, hlauin ka lo thu khur zawih zawih ringawt a ni. A hnu thla rei vak lovah chuan zanriah ei laiin ka pa chuan a chaw ei lai chu a vawm darin ka nu chu vuak tumin a pan leh ta a, chutah zet chuan ka inngaihtuah hman lo. Tlan pheiin ka nu leh pa inkarah chuan ka va ding a, A nu hi i vaw tawh lovang, haw rawh, tiin ka theih ang angin ka ṭe tuar tuar a. Ka pa chu a phu zawk mai. Chutah le, a thinrimna chu ka chungah a tla ta zawk a, min rawn pet pawp a, min chhuih zui nghal bawrh bawrh a, Na tiin ka nu chu ka kuah bet tlat a, A nu hi i vaw tawh lovang, tiin ka la ṭap reng a. Chutah ka pa chuan min phih lawk a, pindan chhungah chuan min theh leng lawp a, sofa ka bawh rawk rawk a, chhuatah ka let thla ta a. Ka nu chu hlauin a biru a, ka unaute chuan min chhan ngam lo, na tiin ka tap a. Chhuatah chuan ka lo muhil ta a ni. Kha thil a thlen atang khan kan inchhung dan chu a inthlak ta hlawk a. Chumi ni atang chuan ei tur a tui lo emaw, in a fai loh pawhin ka pa chuan ka nu vaw tawh lovin keimah zawk min vaw ta ziah a ni. A tirah chuan thla khatah vawi khat vel a ni a, mahse a hnuah chuan a zing ta telh telh a, a pawi ber chu ka nu Min chhan tura ka beisei ber chuan min chhan a tum ngai miah lo kha a ni. Amah a vuak tak lo avangin a thaw veng a ni ngei ang. Ka pa in min sawisak apiangin engmah hre lo ang maiin a awm thin. Ka pa kut min thlakna ai chuan ka nu ngawih tlatna khan min tina zawk thin a ni. Vuak ka tawrh apiang chuan Ka suangtuahna khawvelah ka cheng thin. Loneliness Bird, thu ro var lian pui pui lo kalin hmangaihna leh duatna nena min thlawh chhuah pui lai ka suangtuah thin. Ka harh chhuah meuh chuan ka taksa ah hliam leh duk a lo awm khat vek thin. Ka pa chu Imam mi thianghlim a ni a, tuin nge a fanu kum nga mi lek chu rawva takin a sawisa thin tih ring phal ang. Vantlang laka mualpho ai chuan Inchhungkhur hmeichhia in hrehawm an tuar tlawk tlawk chu a thlang zawk a ni. A tirah chuan ka thiam lohna tur awm ang deuhin chhuan lam a siam a, mahse a hnuah chuan a chhan awm lovin min vaw ta fo va. Ka pa thinrimna leh nunrawnna chuan hmun thim leh rapthlak zawk a pan mek a ni. Naupangte chuan vun rawng hrang hrang a awm tih an hria a, mahse chu chu inthlir hranna atan an hmang ngai lo. Ka thiante pahnih, Annie leh Susan-i te chuan nun nuam tak an nei a, an chhungkua a an zin chhuah dan te, tuipui kama an infiam dan te min hrilh thin. Vantlang laka mualpho hlauh vanga ṭida ka reng leh dan khauh tak hnuaia kun tlawk tlawk ngai an ni ve lo. Anmahni ang nih ve chu ka chak em em thin. An nu te chuan leng turin min sawm thin a, mahse ka nu chuan thiam takin chhuan lam min siam sak thin. Ka pa in vun ngo inah ka leng tih a hriat chuan a thinrim lutuk dawn tlat tih ka hria a ni. Thil dangah pawh school a tui hleuh, swimming zirna ah Muslim hmeichhia ka nih avangin taksa lang tama inthuam phal a nih loh avangin ka tel ve thei lo va, tui an hleuh laia kil khat a lo awm tlawk tlawk chu ka chan tawk a ni. Heng zawng zawng aia thim leh rapthlak zawk hi a lo thleng mek a ni. Ka pa in min sawisak hmasak ber atanga thlaruk a liam hnu kum ruk ka tlin hma chiahin nikhat chu ka pindanah a rawn lut a. Ka pa chu hmeichhe room ah a lut ngai lo. Kawngkhar a rawn rik thuai rual chuan hlavin puan hnuaiah ka bi ru a. Nang hi i tenawm lutuk tiin zawi sup hian a rawn phun a. Hrem hmunah i la kal ngei ang. Mahse tunah chuan i chhungrila thil sual awm hi vuak chhuah a ngai a ni. Vuak ringawt che hi a tawk lo a ti a. Min rawn pan hnaiin Hmeichhe tenawm leh engmah lo mai ka nih thu a sawi mawlh mawlh a, khumah chuan min rawn bawh bet a, Loneliness Bird ten min thlawh chhuah pui se tiin ka mit ka chhing tlat a. Chumi ni chuan ka pa, sakhaw hruaitu ni bawk chuan a fanu kum nga mi lek chu a vawi khat nan rawva takin min pawng sual ta a ni. Natna hliam ka tuar a, Mahse ka taksana ai chuan ka rilru natna chu a nasa zawk. Hetia min tih chhan min hrilh erawh chu hremhmuna i kal lohna turin hremna ka pek che a ngai a ni tih a ni. Kha thil a thlen atang khan vawi khat mai a ni lova, a thleng nawn ta fo va. Ka nu hnenah erawh dawt sawiin ka hnar a thi tiin ka sawi thin. Ka nu erawh chuan Hnar thi satliah ah khum phah ti bal tawh suh tiin min lo hau zawk thin. Min chhan ngam lova, thu dik hmachhawn a ngam lo va ni. A hnuah phei chuan ka pa chuan ka awmna tur hmun thim a ruahman a. Chu chu inhnuaia pindan thim, cellar, eng pawh awm lohna, sazu leh ramnungte tlankualna hmun chu a ni. Tah chuan kawr pawh ha mumal lovin min khung a, tu mipa mahin an duh ngai lovang che tiin min vuahin min sawisa thin. He hmun thim hi kum sawm chhung zet ka hrem hmun chu a ni ta a ni. Nikhat chu ruahman lawkna awm lovin ka chhuak ru a, kawngpui hlauhawm tak kal pelin Annie leh Susan-i te inah chuan ka va leng ru ta ngawt a. An in hnung chu a nuamin pangpar mawi tak tak nen naute lem Barbie te nen hlim takin kan infiam a. Anni chuan room hran theuh an nei a, toys an ngah em em a. An nu chuan theitui te min rawn pe a, an hlimin an innel em em a ni. Ina ka let leh chuan khawiah ngei awm tiin ka nu chuan min zawt a. Kawtah ka infiam tiin ka chhang a, Engmah min zawt zui lo. Khatia ka len chhuah rukna khan ka rilruah zawhna lian tak a siam a, engvangin nge ka nun hi hetiang a nih bik a, anni nun erawh a hlimawm em em si. Ka sual vang em ni? Nge ni a vun ngo an nih vang zawk tih hi. En leh Susani te chu hlim takin hmangaihtu nu leh pa karah an sei lian a. Keiraw chu chhungkaw mualphona leh na tuar tur a piang ve mai niin ka inngai ta a ni. An kawt lai pangpar hmun mawi tak kha ka suangtuahna a ka hmuh thin Lavender Fields pangpar hmun ngei mai kha a ni. Kum ruk ka nih chuan ka nu chuan inchhung sekrek thawh a hun tawh tiin choka lamah eirawng min bawl tir tan ta a. A vawi khat nan purun sen min zai tir a. Ka la zei loh em avangin ka nu chu a thinrim thut a, I en lo vem ni? Khatiang khan ka zirtir che em ni? I va han mawl tak tiin min vin ta hrep mai a. Ka pa laka chutiang tawngkam dawn chu thil pangngai a ni. Mahse ka nuin khatiang taka min ti kha mak ka ti hle. Ka nu hi a sual hran lo. Mahse choka ah chuan lal ber a ni a. Ka pa chuan a chaw siam a tui lo deuh emaw? A siam dan a dik loh hlek chuan a vaw thin miau va, chu a hlauhna chu ka nu chuan keimahah a hri thla a ni ber awm e. Hmeichhe tha leh Muslim nula dik tak nih tumin theihtawp chhuahin eirawng ka bawl ve thin. Mahse, chapati bial mawi tak ka nuai chhuak thiam ve lo va, ka pa hnena ka va pek chuan a thinrim a, Hei hi enge? Pai rawh, i nu siam ang chiah chiah khan siam rawh, tiin min lo vawm let thin. Ka unaunu pakhat, Sabina erawh chuan bial mawi takin a siam thiam a, ka pa pawhin a lawm hle thin. Nikhat chu TV-ah cartoon enin kan lo nui ar ar a, Ngawi hmak rawh tiin ka pa chu a rawn vin thawt a, I nui ri emaw, i nui hmel hi ka hmu leh tawh tur a ni lo a ti a, ka hlau hle a, mahse chumi tum chuan ka chhungrilah thu ka tiam ta a, engtin pawh min ti la, ka nui hmel leh hlimna hi chu min chhuhsak thei chuang lo vang tiin School kal hi ka hlimna ber a ni thin. Kan zirtirtu, Vicar, Pastor pakhat hi a lo kal thin a, Bible thawnthu, Josefa te, Mosia te, Daniela te chanchin ngaihnawm tak tak min hrilh thin. Nikhat chu Isua pawh hi Muslim te lehkhabu thianghlim, Quran-ah pawh ziah tel a nih ve thu a rawn sawi a. In ka thlenin lawm takin ka pa hnenah ka va sawi a. Mahse ka pa chuan, Chu pa hming chu he inah hian lam ri tawh suh ang che, tiin min beng nghal thuai a, Isua hming lam chu khap a ni tih ka hrethiam nghal a ni. Islam sakhaw kal hmangah hian hmeichhe chanvo hi a hniam hle a, vawikhat chu kan enah mi thianghlim ropui tak mai a lo kal a, naupang mal zawng tura lo kal a ni. Ropui takin kan inbuatsaih a, mipa ho chuan tha takin an kawm a, keiraw chu hmeichhia ka neih avangin choka atanga eitur va pek bak tih theih ka nei lo. A tawpah tuisik leh lehkha them inthlep Quran thu inziahna min pe a, chu chu thial miah lova dawlh turin min ti a, engmah danglamna pawh ka neih phah chuang lo. Muslim inneihna pawh mipa leh hmeichhia chu a hrangin an thu a, Mo chuan hlim hmel a pu tur a ni lo va, a nu leh pa a chhuahsan dawn avangin lungngai hmel a pu tur a ni. A chhan pakhat chu inneih dawn hian hmeichhe lam chuan bungrua te leh sum tam tak, tumen, dowry, an chawi a ngai a, chuvangin fanu neih chu chhungkua a phurrit leh sum senna a ni a, fapa neih erawh ropuina leh lawmna a ni thung. Khang hun lai khan Asia ram, India leh Pakistan-ah te chuan hmeichhia an nih avang ringawtin nausen te chu an pian rualin an that thin tih TV atangin ka hmu a, ka pa chauh chu hmeichhia hawtu a lo ni lo. Kan hnam nunphung hrim hrim hi hmeichhe hmuhsitna in a lo khat a ni. Fanu ka nih avangin ka tling lo va, thih ka phu hialin ka inngai thin. Mahse thenawmpa Abdul-a, a fanu nena hlim taka an infiam thin chu ka hmuh chuan pa zawng zawng hi an lo rawva vek lo tih erawh ka hre thung. Ka pa, Imam meuh ni si hian engtikah mah min fawpin emaw min kuah ngai lo va, min khawih awm chhun chu zan thima hrehawmna leh natna mangchhia min pek chauh kha a ni. Amah ka hmuh hmain a thawm ka hre thin. Inhnuai thim leh a vawt tak chhuatah chuan ka mu a, step rawn ri thawt thawt leh kawngkhar inhawng ri chuan thihna tluka hlauhna min thlen thin. Kum riat chauh ka la ni a, ka pa chuan tenawm taka min pawngsual leh turin min rawn pan mek a ni. Hremhmun ang maia hrehawm leh natna ka tuar hnuin chhuatah chuan na ti takin ka let reng thin. Ka rilruah chuan a nu hian min lo chhan se tiin ka suangtuah thin. Inhnuai atanga ka chhuah dawnin zahna leh hrehawm tihna avangin ka kun tlat a, Ka nu lakah ngei pawh chuan inthiam lohna leh inthlahrunna lian tak ka nei thin. Mahse ka nu chuan engmah a thleng lo ang hmiahin choka ah min lo hmachhawn a, purun sen zaiin a lo buai hle thin. A fanu dinhmun khawngaihthlak tak chuan a mittui far khat pawh a ko chhuak zo lo a ni. Ka pa ve thung chu inhnuai atangin a rawn chhuak a, A Muslim inthuamna salwar kameez var thianghlim tak ka nu ngeiin mawi taka a lo nawhsak diam chu inbelin mi thianghlim ber ang zia zangin Mosque-ah tawngtai turin a kal leh nghal thin. Ka unaute erawh chu inah an awm ngai lo va, an chhuak bo dial thin. Keimah chauh chu inchhung sekrek zawng zawng khawih tura hnutchhiah ka ni. Tuktin zingdar ruk velah ka tho va. Ka pa leh ka unaupa te tan thingpui leh chhang ka siam sak a, thleng ka sil a, ka nau Sabina i school kal turin ka buatsaih bawk thin. Tlai lamah school ban veleh eirawng ka bawl leh a, chaw ei khamah thleng silin ka nawt fai a, inrinni ah chuan inchhunga awm zawng zawng te thawmhnaw ka su fai vek thin. Sunday ah chuan nilengin thawmhnaw ka nawt leh thin. Ka hna pakhat rapthlak ber chu ka pa thawmhnaw natna leh hremhmun rimnam chu ngawi reng leh fai taka ka suksak a ngai thin kha a ni. Ka pa chuan sorkar, UK government atangin pawisa, housing benefit, a la a, chu chu hna nei lo anga insawiin a la thin a ni. A rukin mosque atangin hlawh a la thung. A ei leh in A chenna leh a inchhung lumna zawng zawng chu a mi huat em em, mi ngo ho sum atanga a hmuh a ni a. Mahse chung mite chu a fate min huat tir a tum tlat thung a ni. Vantlang lakah chuan pazaawm tak leh sakhaw mi a nih miau avangin tuman a thil tihsual an hmu lo va, chuvangin sualah a inngai lo a ni. Kum sawm ka tlin chuan Quran bu pum phek zaruk chu ka chhiar chhuak ta vek a. Naupang dangte chu an chhiar zawhin an nu leh pa ten a lawmna party lian tak an siam sak thin. Thil pek te an dawng thin. Kei pawh chuan ka pa in min chhuang ve tawh ngawt ang, lawman tha tak min pe ve ngei ang tiin phur takin ka pa chu ka hrilh a. Mahse, ka pa lehkhabu chhiar lai chu hawi pawh a rawn hawi chhin eih lo va, engtin mah min chhang lovin min ngawihsan reng a ni. Theihtawp ka chhuahna leh ka beiseina chu vaivuta a chang leh ta. Lawmna party emaw, thil pek emaw a hnen atangin pakhat mah ka dawng lo. Kum 11 ka nih chuan ka pa chuan Secondary School Bradmore Comprehensive-ah min luhtir a. Muslim hmeichhe school-ah min luhtir chu duh hle mah se, sum kan neih loh avangin Mingo ho school-ah chuan pawisa chawi lovin min luhtir ta zawk a ni. He school hi buaina leh suahsual tamna hmingchhe tak a ni a. Mahse, kei chu inchhunga hremna atanga zalenna tur a nih dawn phawt chuan ka lawm em em tho a ni. School-ah chuan thian thar ka chhar nual a, Lara-i te Amanda-i te nen kan inkawm ngeih hle a, Amanda-i te phei chu mi hausa leh chhungkaw hlim tak an ni a, anmahni ang nih ve chu ka chak thin hle. Nikhat chu inrinnia Amanda-i te chu kan inah ka hruai haw ve rawk mai a, ka pa awm loh lai a nih avangin Ngaih tha takin kan thu a, mahse, vanduai thlak takin ka pa chu a rawn haw ta thut mai a. A hmel hlim lo tak chu a rawn dur nghal khup a. Vun ngo Emendai te a hmuh rual chuan Punjabi tawngin min vin ta hrep mai a. Engtin nge heng ui ten awm hi kan inah i rawn hruai luh ngam zawk? Chhuah tir nghal rawh, a ti tuar tuar a. Emendai chuan a tawng chu hrethiam chiah lo mah se, a awm dan atang chuan a thinrim hle tih hriain inthlahrung takin a haw ta nghal a. A tukah ngaihdam dilin ka pa in sap a ngaina lova tiin chhuan lam ka siam ta ringawt a ni. Ka pa chu ka haw thar hle a, ka thiante lakah mualpho leh tihmawh bik riauva inhriatna ka nei lian hle a ni. Hemi kum hian thanthi te neiin nula ka lo ni ve tan ta a. Muslim danah chuan hmeichhe thi neih lai hi tenawm leh bawlhhlawh a ngaih an nih avangin mosque a luh leh Quran khawih phal a ni lo. Ka pa ngei pawhin hemi hun chhung hi chuan min ten avangin min khawih loh phah a ni. Hmeichhe dangte tan thi neih hi ninawm viau thin mah se, Ka tan chuan in hnuai a hremna atanga min chhan himtu a ni hlauh thung a ni. Kum a lo ral ve zel a, in hnuaia thlatin vawi khat aia tam min pawng sual thin avang chuan ka taksa ah duk a tam thei hle a. School a kan inkhel zo kan inbual laiin Lara-i chuan ka awm leh ka mala duk thluah chu a rawn hmu fuh ta hlauh mai. Ehe! Enga tinge khatianga i duk a, hockey i khelhna em ni? tiin phawk takin min zawk ta. Zana leh hrehawm tihna in min tuam hlup hlup a, Ni lo, kailawnah ka tlu a, tiin ka chhang a. Kailawnah i tluk vang maw? tiin rinhlelh hmel takin min zawt zui a. Chhuan lam dang ka siamsan ta ringawt mai a ni. Ka pa, sakhawpui thiam mevin inhnuaiah min khungin Min pawngsual thin tih chu ka thian tha ber hnenah ngei pawh ka sawi ngam lo. Chutih rual erawh chuan ka taksa leh ka nun hi ka ta a ni tawh lo va, ka pa ta liau liau a ni tih chu chiang takin ka hre chhuak thung a ni. A lak atanga zalen dan tur awm chhun chu college emaw university kala inchhuahsan hmak a ni tih ka hria a, chu chu ka inhnghana awm chhun a ni ta a ni. Zantin Quran ka chhiar ziah a, a awmzia hre lo mah ila chhiar chhuah ngei ngei tur tih a zirtir ka ni. Ka pa in min khawih apiang hian nun nuam zawk beiseiin ka tawngtai thin. Mahse engmah a thleng ngai lo. Chuvangin Ka pa thih theih nan ka tawngtai ta zawk a ni. Sual ni mah se, ka nuna natna zawng zawng thlentu a nih miau avangin ka pa chu thi daih se ka ti thin. Mahse ka tawngtaina chu chhan a ni ngai lo. Pathian hian min ngaithla lo tiin ka ngaihtuah tan ta a. Ka pa Pathian Allah chu ka pa ang chiah mi rawva Hmangaihna nei lo leh phuba lak hmang, a thuawi lo te hremhmun maia paih luh hmangah ka ngai a, Islam sakhaw thurinah chuan zawhna lian tak ka nei tan ta a ni. Kum 12 ka nih in thian thar ka nei a, a hming chu Skip an ti a, Muslim nula ngampa tomboy tak mai a ni a, nula inring tawk tak a ni. Mahse Pakistan ramah a chhungten an bum a, A hmelhriat miah loh nupui turin an hralh dawn a. Skippy chuan min rawn phone a, khung beh a nih thu te leh tlan chhuah a duh thu min rawn hrilh a. A unaunu Sairai nen tang dunin ticket kan lak sak a. Tichuan him takin England ah a rawn tlan bo thei ta a ni. Chhungkaw mualphona a thlen avangin ka pa phei chu a sa phat a, a haw em em a ni. Chungte chuan chhungrilah huaisenna min pe a. Nikhat chu kan bathroom ah ka lut a, Muslim hmeichhia chu sam tan phal a ni lova, an sam an thlah hnalh tur a ni. Mahse zalenna tlem tal nei ve ka chak avangin bakcheh ka la a, ka sam hmawr lam chu ka hlep ta ngawt mai a. Ka nuin a hmuh chuan thinrim lutukin min beng a, Hrem hmunah i samah hian an la khai ang che a ti tuar tuar a. School chawlh hun awlah TV atanga Neighbours leh EastEnders ang chi soap opera entu kan ni ve tan ta a. Ka pa chuan vun ngo ho nun dan ten awm a nih kha, zu te an en a, Mipa leh hmeichhia an inngaizawng kual vel a, tiin a haw em em a. Mahse soap opera chu ka thiante nena kan titi theihna common ground awm chhun a nih avangin ka pa awm loh hlanin ka en ru tho thin. Chutiang bawkin pop music te pawh kan ngaithla ru thin a, ka unaute Jakir leh Billy phei chuan rock star an ngaisang a, an sam an tikir a, sa ei an sim hial a ni. Ka pa chuan mak a tiin a thinrim hle a, mahse a nihna tak a hre chhuak lo hlauh. Kei pawh chuan ka pencil bawm, pencil case chhungah pop star leh TV actor Luke Perry te thlalak ka thuk ru a. Muslim danah thlalak kawl emaw, mipa ngaihsan chu thil thiang lo, sual lian tak a ni a. Mahse khang pop music leh TV a hmangaihna, romantic love an tarlan thin te khan min hneh em em a, mipa leh hmeichhe inkara inlaichinna chu hmangaihna leh inngaihsak tawnna a ni tur a ni tih ka thinlungin a rawn hre thar ta a ni. Kum 13 ka nih chuan ka khawvel chu ka chhut chiang tan ta a, engvangin nge ka nun hi a rapthlak em em a, a thim em em bik. Ka pa chuan nula ka lo nih ve tak atang hian min it hle a, school atanga in ka thlen vel leh hmanhmawh takin inthu ruk tumin ka tlan lut thin. Mahse a tawpah chuan man chhuahin ka awm a, inhnuai thimah bawk khung leh khawih ka ni leh nge nge thin. Min khawih zawh hian ka pa chuan Min hmu duh tawh thin lo va, a chhan chu keimahah khan a thil sual tih rawva tak kha a hmu let a ni ngei ang. Midang ka unaute hmaah chuan engmah thleng lo ang maiin hmelchhia leh mawl min tih thu te, pasal ka hmu ngai dawn lo thu te sawiin min au khum chiam thin. Ka nu ngawih tlatna leh ka pa a lo thlawp zawkna chuan min ti nain he chhungkaw chhe tak hi Ka ten ta ngawih ngawih a ni. School ah sakhaw dang zirna kan nei thin a, Juda te, Hindu te, Buddhist te leh Christian te chanchin kan zir thin a. Ka pa chuan, Islam ni lo sakhaw dang chu Pathian hming sawi chhiatna leh hremhmun kalna vek a ni tiin min zirtir thin. Mahse school a zirtirtu Vicar pakhatin Pathian hmangaihna chanchin min hrilh chu ka pa Pathian a lah nunrawng leh tharum hmang mi nen chuan a inang lo hle in ka hria a. Engvangin nge tawng awmze hriat miah loh Arabic tawnga nitin vawiinga kan tawngtai ziah le? Hei chu inlaichinna ni lovin inawpbehna a ni tiin ka ngaihtuah tan ta a ni. Khang hun lai khan ka nu damdawi Na chhawkna chu rukin ka khawl khawm tan ta a. Inhnuaia khawih leh sawisak ka nih tawh loh nan tlanbo dan tur ka hre si lo va, damdawi tam tak hmawm a, mahni intihhlum mai chu ka suangtuah ta fo a ni. Mahse ka thiante zarah beiseina thar ka nei ve leh thin. Thla tinin school-ah Non-uniform day, form hak loh ni kan nei thin a. Ka thiante chuan thawmhnaw mawi leh changkang tak tak an ha a, make-up te an inhnawih a. Kei erawh chu ka pa thupek angin salwar kameez puan dal tak leh ka lukhuhna hijab nen bawk ka kal thin a, ka zakin a hrehawm ka ti thei hle. Nikhat chu ka thiannu Hindu sakhaw betu Sonia-i chuan Naktuk form hak loh ni ah chuan kan inah rawn kawi la, ka thawmhnaw kan ha dawn nia tiin min sawm a, phur takin ka pa hriat lovin zingah ka chhuak a. Sonia-i tenah chuan ka salwar kameez leh hijab chu hlipin a vawi khat nan t-shirt leh kekawr jeans tawt tha tak mai chu ka inbel a, makeup te inhnawihin lip gloss nen mawi takin school chu kan pan ta a ni. Bus stand-ah kan veng nu Muslim pahnihin min lo hmu a, an phawk hle. Ka nau Sabina-i ngei pawhin Hindu la chhawnga thuam ka inbel chu mak ti takin min zawk ta. Mahse ka duh zawng a ni a, ka ha dawn tiin huaisen takin ka chhang let a. Ka nau chuan a sawi chhuah ngam ka ring lo va, a chhan chu school-a mualpho nih a hlauh ve vang a ni. Tlaiah chuan Soniai te inah bawk kawiin ka thawmhnaw ngai salwar kameez leh hijab chu ka inbel leh a, fel hmel takin inah ka haw leh a ni. Chu ka thil tih ruk, ka inthuam danglamna chuan phurna leh zalenna dik tak min tem tir a, chhunzawm zel turin huaisenna thar min pe ta a ni. Kum 14 ka nihin Ka unaupa Rasa chu Pakistan-a Islam sakhaw zirna Madrasa atangin kum thum hnuah a rawn haw hlawl mai a. Mahse a rawn haw dan chuan min ṭhawng hle. A cherin a dawl dang em em a, a mitmenga hlimna awm ṭhin zawng zawng te chu lak bo ang hmak a ni. Madrasa a a thil tawn engmah a sawi ngai lo. Mahse ni khat chu Kan thianpa pakhat Madrasa a kal ve tur chu a hriatin Rasa chu a rawn ṭe chhuak thut a, Kal tir miah suh u, an that mai ang a rawn ti chhuak phawng mai. A chhan ka zawh chuan tah chuan sakhaw thu Quran an chhiar sual hlek emaw, a lam dan, pronunciation, an tih sual hlek pawhin hmun thim lutukah an khung a, darkar tam tak chhung nikhaw hre lovin an vaw thin tih a sawi a ni. Ka pa chuan a fapa ngei pawh chu amah ang nunrawng leh tharum hmang mi ni ve turin a lo ruahman mek chu lo niin ka nunah beidawnna a zual zel a. Ka pa chuan a duh hun hunah inhnuaiah min khawih a, a duh tawk anga hnuah min chhuahtir leh thin. Ka naiin ka chau a, engvangin nge ka nu hian Heng thil rapthlak lutuk hi thleng tura a phal tlat le tih hi ka zawhna lian ber a ni thin. School-a sakhaw dang chanchin kan zir, Buddhism, Hinduism, Christianity te chuan hmangaihna, ngaihdamna leh inngaihsak tawnna an zirtir a. Kristian Pathian leh ka Pa Pathian Allah chu an inang lo hle a ni tih ka hrechiang telh telh a. Kristian te chuan Pathian nena inlaichinna, relationship, tha tak an nei a. Kan sakhua, Islam erawh chuan kun tlawk tlawk leh hlauhna chauh min zirtir a ni. Bible-a Samari mi tha ang chi ka chhiar phei chuan mak ka tiin ka rilru a hneh hle a ni. Kan kawtthlerah chuan mi rethei, Sorkar tanpuina ringa nung leh ruihhlo ti thin mingo an tam hle a, Gulf War, Iraq War a rawn chhuah phei kha chuan vun ngo leh Muslim inkarah inhuatna a lian hle. Nikhat chu ka u Zakira nen kawnga kan kal laiin vun ngo rawl thar misual rual hian Zakira chu an sual rawn a, na takin an sawisa a ni. Hnam inthlir hranna dik tak kan tem ve ta a ni. Chutiang karah chuan school lamah erawh ka ti tha chho hle a, Sap tawng, English subject ah phei chuan top ah ka tang a, school lawmman, English prize, hial ka dawng a, ka pa erawh chuan a ngaihven lo hle. Mahse ka u Raza chuan lawmman semna, award ceremony, ah min kalpui a, Mayor hnen atangin lawmman leh Oxford English Dictionary ka dawng a, he dictionary hi ka nuna ka lehkhabu neih hmasak ber Quran tih lovah chuan a ni a, ka tan chuan a hlu tak zet a ni. Hremhmun ang maia hrehawm kan inchhungah chuan ka zirna leh ka lehkhabu chu ka inhnemna awm chhun a ni ta a ni. English Prize ka lak hnu khan Ka nun chu a thim leh zual a, a ruka ka helna chuan nasa takin min hrui sual tan ta a ni. School-ah chuan naupang awm tha duh lo ka ni chho tan a, zirtirtute thu awi lovin buaina siam ka ching ta a. Vawikhat phei chu zirtirtu pakhat hi closet-ah ka kalkhum hial a ni. Inchhunga ka tih ngam loh leh Ka tih theih loh chu school-ah chuan ka theih ang angin ka lan chhuah tir ve thin. School dar a rik a, haw a hun hian hlauhna lian takin ka thinlung a thawng thin. Midangte chuan inthlen hlan an nghahhlelh laiin kei chu in lam chu ka tan hrem hmun a nih miau avangin ka haw peih lo ngawih ngawih thin a. Kan zirtirtu rinawm tak Mrs. Jordai bulah chuan ka thu muang reng thin. Engati nge haw i va hreh ve tih a min zawh chuan inchhung sekrek lian tham tak khawih tur ka neih tam zia chauh ka hrilh a, a bak thil rapthlak zawk ka pa min pawng sual dan erawh ka thup tlat thin. Mahse Mrs Jordai chuan thil dik lo a awm a ni tih a hrethiam a, min zawh nawn tluk tluk takah chuan tap chungin ka pa in min sawi sa thin tiin ka hrilh ta nge nge a, ka thil sawi rapthlak lutuk avang chuan Ka tling lo ngawih ngawih dawnin ka inhria a, mahse kan zirtirtunu chuan min hnem a, ka pui ang che tiin social worker, khawtlang tana thawk pakhat, ka hmuh turin min ruahman sak ta a, beiseina thar nen chuan ka hun tiam chu ka nghak ta a ni. Mahse social worker hmu tura a pindana ka luh chuan ka phu zawk mai. Ka mi hmuh pa chu Omar a ni a, Pakistani Muslim ngei mai a ni. Ka khawvel chu a tawp nghal vek a ni ber. Hnam dang, mingo an rawn tirh ngei ka beisei laiin min hrethiam deuh tura an ngaih, kan sakhawpui ngei mai an rawn tir chu a ni ve bawk si. Ka pa meuh hetiang thilah chuan tuman an bei ngam dawn lo tih ka hriat chian em avangin ka hlau nghal hle a ni. Ka hlauhthawn ang ngeiin thil a thleng ta. Tlaiah in ka thleng a, ka pa inlengte thingpui ka va pe chu. Thutthlengah chuan social worker Omar-a leh ka pa chu hlim takin an lo titi dun a nih chu. Omar-a chuan ka pa chu chibaiin, Sir, i fanu lakah ngaihdan dik lo ka lo nei a ni. Thupha ka chawi e, fanu fel tak a ni e, tiin min kalsan ta a ni. Sakhaw thunun an nih miau avangin mualpho an hlau va, ka pa thil sual lian tak tih chu engmah lo ang maiah an chantir ta. Omar-a a chhuak chiah chu ka pa thinrimna chu rapthlak tak a ni. A kut tum meuhin min hnek tlu thuai a, chhuatah min chhuih chawrh chawrh a, ka samah thamin inhnuai lamah min hnuk thla leh ta. Hlauhna leh natna in min tuam hlup hlup a, min rawn khawih a, a duh tawk a ngah hnuah kawngka kalin min kalsan leh ta a. Thih daih mai chu ka suangtuahna a ni a, khawharna sava Loneliness Bird in Lavender hmunah min thlawh chhuah pui se ka ti ngawih ngawih a ni. A hnu school ka kal leh chuan Omar-a ka hmuh chuan thinrim takin ka an khum a. Midang mualpho tur venhim chu i hnathawh aiin i dah pawimawh zawk a ni maw? I hna i tlin lo hle a ni tiin ka kalsan ta hmak a. Zalenna kawng awm chhun chu a inkharkhip leh ta. Kum 15 ka lo ni ve ta a. Secondary School chhuahna tur pawimawh tak General Certificate of Secondary Education, GCSE, exam ka hmachhawn mek a ni. Mahse ka rilru erawh a ha em em a, khawvelah hian himna ka neih awm chhun chu school kal hi a ni tawh mai a. Mahse chu pawh chu a tawp thuai dawn tih ka hria a ni. Hetih lai hian ka pa chuan ruahmanna rapthlak tak mai a lo siam mek a. Ka unau mipa te chu college, university an kal laiin kei erawh chu school ka chhuah vel leh Pakistan-a thintlang pa ka pa te chhung hnai hnenah a nupui atan min hralh a lo tum mek a lo ni. Muslim hmeichhia ka nih avangin university chhunzawm ka theih loh thu a sawi a. A tum ber chu mualphona thlen thei hmeichhia fanu hnawksak chu ram hla taka dah bo va, tichuan min lo khawih chhiat, min lo pawng sual thinna zawng zawng te pawh chu thurukah a chang hlen thei tawh dawn a ni. Ka thian Larai te hnenah chuan school ka zawh vel leh Pakistan rama hmelhriat loh nupui tura min tir liam an tum thu chu ka hrilh a, a rapthlak an tiin mak an ti hle. Enga tinge i hnial mai loh tiin min zawt a, hnial theih a ni lo, hnial chu thihna a ni, hei hi kan hnam zia a ni tiin beidawng takin ka chhang a ni. Pasal nei tura ruahman ka ni tih ka hriat chian hnu chuan ka inthlah dah leh zual a, Nikhat chu form hak loh ni, non-uniform day-ah jeans leh t-shirt inbel chung ngeiin a ruk a inthlak tawh lovin kan kawtthlerah Muslim ho awmna ngeiah chuan huaisen takin ka kal tlang ta ngat mai a. Ka rin lawk ang ngeiin in ka thlen chuan ka pa chu a sa ngei mai. Engvang teh chaih a, mingo nawh chi zuar ang mai a, Kawt laia i rawn inlan ngam zawk, tiin ka samah a ṭham a, in hnuaiah min hnuk thla a. Ka u Zakir a lo haw tawh a, ka pa dang turin a lian tawk tawh hle. Mahse min chhan a tum lo. Nili chhungte meuh in hnuaiah chuan min khung a, min sawisa in min pawng sual leh ta a ni. School-ah kan English zirtirtu Misis Zordai chuan Ka awm dan atangin thil dik lo lian tak a awm a ni tih a hria a, essay min ziah tir a. Tah chuan Asian hmeichhia ten inchhungkhur a hrehawm an tawrh thin dan leh an zalenna an chhuhsak thin dan te, mipa leh hmeichhe dinhmun inthlau lutuk leh hmeichhe dinhmun hniam zia chu a tlangpuiin ka ziak a. Mahse hremhmun thuk zawk pawngsual thu erawh mualpho ka hlau avangin ka la ziak lang ngam lo. a ni. Ka kum 16 tlinna birthday a lo hnai a, nikhat chu ka nau Sabina-i chuan dawhkanah passport dilna application form ka hming chuanna ngei mai a lo hmu fuh ta a. Ka pa in Pakistan-ah a thawn liam dawn che, i pasal tur i hmu chak tawh em? tiin ngeiawm takin min nuih a. Ka thaw a i pik lutuk. Tichuan, ka pindana damdawi ka khawlkhawm sa chu ka inhnemna awm chhun a ni ta a ni. Tihluihna a pasal nei tura hralh ka nih dawn ai chuan mahni intihlum mai loh chu thlan tur dang ka nei chuang lo. Kum 16 ka ni a, rilru ha leh mang an lutuk avangin Intihlum mai duh hial khawpin ka khawvel a thim a. GCSE exam result a rawn chhuak a, English tih lovah chuan ka ti tha lo hle a. Chu chu chhuan lama hmangin ka pa chuan Pakistan-ah min hralh ngei tawh dawn tih chu ka chiang a ni. Mahse beiseina beidawn thlak tak nen ka pa hriat lovin Sixth Form College Class 11 leh 12 zirna zawm turin form ka theh lut ru ta ngawt mai a, mak tak maiin ka pa chuan college kal chu min phalsak ta hlauh mai. Chutah chuan beiseina thar ka nei a, tha takin zir ila, ka pa hian pasal min nei luih tir mai lovin university min kaltir duh mial mahna tiin theihtawp chhuihin ka zir ta a ni. College ah chuan Pi Zawni kan zirtir tunu fel tak leh Ka buaina ka thlen ngamna ka tawng a, ani chuan hnam dang social worker Berry fel tak leh rintlak tak min ko hmuh bawk a, tlem chuan thla a muang ve leh ta deuh. College report card a rawn chhuak a, mark tha tak ka hmu a, zirtirtute pawhin min fak hle a ni. Phur takin ka nu leh pa ka hrilh a, ka nu chu a lo lawm hle a. Ka pa erawh chu a rum nghut a, a nih chu a ti liam puat a. A lawm ka beisei teh reng nen, mak ka ti hle. A chhan rapthlak tak chu kar hnih hnuah ka hre chhuak ta a ni. Nikhat chu thawmhnaw ka nawt zo, inhnuaia ka chhuk chu ka pa in phone a hmang thawm ka hria a, pindan kawngka bul atang chuan ka ngaithla ru a. Aw, naktuk tuk leh ah kan rawn thlawk chhuak ang a, Karachi chu chawhnuah kan rawn thleng ang, min lo hmuak ang cheu aw, inneihna tur inpuahchahna engkim a fel tawh em? tiin a lo sawi chu niin ka thin a phu nasa lutuk, ka khur zawih zawih a, ka nau Sabina-i lo sawi thin ang ngeiin ruahmanna chu a lo kal mek a lo ni. College min kaltir chhan pawh kha min theh chhuah hma a lungawi taka min awm tir lawk a lo tum vang lek a lo ni. Ruahmanna ang chuan naktuk tlai college banah thlawhna ah ka pa nen kan chuang ang a, ka nun chu hremhmun rapthlak takah a lut tawh dawn a ni. Pindanah hlauthawng takin ka tlan chho va. Ka thaw a cham dawn hialin ka hria. Ka thuthlukna neih theih chhun chu pakhat chauh a ni ta. Naktuk zingah college kal turin in ka chhuahsan ang a, ka rawn haw leh tawh ngai lo vang. Ka khawvel hlui ka chhuahsan hun a thleng ta. Inchhungah chuan phone ka la a, ka pa awm loh hlanin a rukin ka thiannu a hma a tlan bo ve tawh tho Skippy chu ka call a. Naktukah pasal nei turin min tir liam dawn a, a rukin passport leh ticket min lo laksak diam tawh. Min pui rawh, tiin ka hrilh a. Skippy chuan zana chhuah phal a nih loh avangin naktuk zing college ka kal tur chu haw leh tawh lo turin min rawn ti a, min lo hruai dawn a ni. A tuk zingah chuan pangai thei ang berin ka khawsa a, ka form Salwar kamis hnuaiah ka thawmhnaw hran tur Sonia-i jeans kekawr min pek te chu ka thuk ru a. Ka nau chu ka hun hnuhnung atan tha takin ka thlah a, a ruk erawh chuan ka rilru a na hle. College ka thlen vel leh kan zirtirtu Pi Smith-i bulah ka tlan lut a, ka tlan bo dawn, ka haw duh tawh lo. Tuman min thawn haw thei lovang tiin ka tap chhuak ta hawm hawm a. Pi Smith-i chuan min hnem a, Pi John-i ka ngainat ber zirtirtu leh Beria social worker tha tak kha a ko nghal a. Zanlaiah Pakistan panin thlawhnaah ka chuang ngei ngei dawn tih ka hriat avangin ka hlauthawng em em a, Beria chuan hmun him min zawnsak tur thu min tiamin min kalsan a. Tlai college banah Skippy chu a car in a rawn kal a, min rawn la a. Beria office lamah kan kal ta a. Beria chuan a motor-ah min hruai lutin hmun him lam min panpui ta a. Kawngah kan veng kan pelh dawn phei chuan a hmaa Omar-a social worker pakhat zawk ang khan ka pa hnenah min hruai let dawn a ni ngei ang tiin ka hlauthawng hman hle. Mahse tluang takin kan tlan pel a, khawpawn lamah min hruai chhuak ta a ni. Inlian leh mawi tak kawtah kan ding a, kawngkhar a rawn inhawng a. Pi Zawni, kan zirtirtunu chuan nui sangin min lo hmuak a nih chu. Lo lut rawh Hannah, kan in hi i himna tur chu a ni e, a lo ti a. Zanlai atanga Karachi, Pakistan-a mipa ka hriat ngai loh bula hremhmun nun hmang tan tur ka nih laiin Tuna ka awmna chu kan zirtirtu nu in England-ah him takin ka thu ta zawk a ni. Beria chuan i chhungte mang angin mi an lo zawntir palh ange, phone la, thiante'n ah ka riak dawn tiin hrilh rawh, a ti a. Khur hlawk hlawk chungin ka call a, tunge lo la pawh ka hre hman lo. Ka tha e, Ka thiante'n ah ka riak dawn tiin ka dah leh nghal hmak a ni. Zanah chuan Pi Zawni te chhungkua nen chaw kan ei ho va, mipa, a pasal leh fapa leh hmeichhia dawhkan khata kan thu ho te, inchhung sekrek mipa in an pui ve te chu mak ka tiin an inngaihsak tawn dan chu hmuhnawm ka ti hle. Khuma ka mut dawn chuan mut kawr min pe a, ka nuna ka vawi khat hakna a ni. Mutna him, khawibuaitu leh sawisatu awm lohna hmunah chuan rilru hahdamna avangin ka mittui a luang a, tui takin ka muhil ta a ni. A tuk zingah chuan mak ti takin zalenna boruak chu ka tem tan ta. Pi Zawni pasal chuan chaw ei dawnin a nupui chu a fawp a, Min hmuh chuan hawihhawm takin min lo bia a, inchhungah chuan hmeichhia leh mipa intluk tlang takin kan khawsa ho va, thil thar leh hlimawm tak a ni. Pi Zawni hian a hma pawhin hmeichhe naupang dinhmun chhe tak Chinese leh naute pakhat la lutin a lo enkawl tawh a lo ni a, chuvangin min hrethiamin min ngaihsak em em a ni. College ka thlen chuan ka rin lawk ang ngeiin College Principal Office ah chuan ka pa a lo awm run mai. Principal chuan, I hmuh duh loh chuan ka tir haw thei a nia, a ti a. Mahse, ka hmu duh e. Inah ka haw dawn tawh lo tih hi ka sawi ngei a ngai a ni, tiin huaisen takin ka chhang a. Ka pa ka hmuh chuan A lo tap der a nih chu. Midang lakah chuan khawngaihthlak hmel takin a awm a. Engtin nge vantlang hmaah dak chhuak ngam lo tura min siam theih zawk, mualphona min va han thlen nasa em tiin a tap a. Mahse, kum 60 chhung rawva takin min sawisa a. Inhnuaia min khawih thintu ka pa mitmeng chu hlauhna pakhat mah ka nei tawh lo. I hnenah ka rawn haw tawh dawn lo, engtikah mah ka rawn haw tawh ngai lo vang tiin fiah takin ka hrilh a, ka chhuahsan ta hmak a ni. Chumi hnuah pawh chuan ka unaupa te, ka nu leh ka ni te pawh min rawn hruai turin an rawn tir a, mahse ka hmu duh lo bur a ni. Pi Jones-i te chhungkua nen chuan ka hun ka hmang a, Hotel-ah te chaw kan ei chhuak a, thawmhnaw, t-shirt leh kekawr mawi tak tak min leisak bawk a. Ka pa awp behna hnuai atangin ka zalen a, ka thil tihsual palh ah pawh min vawtu an awm tawh lo. Zalenna dik tak chu ka tem ve ta. Nikhat chu Pi Jones-i chuan pasal neih lam chanchin min sawipui a, mahse ka pa in Mipa nihna tlawmthlak leh rapthlak tak min hmuhtir tawh avangin mipa reng reng ka ring theiin ka ring lo. Engtikah mah pasal ka nei dawn lo tiin ka chhang a. Pi Jones hi chuan i duh tak mipa i la tawng mai thei asin tiin min nuih a. Mahse kei chuan mipa emaw hmangaihna emaw hi ka ring ngai lovang tiin ka inngaihtuah tlat a ni. Ka tlan bo atanga Pathianni hmasa ber a lo thlen chuan Pi Jones-i te chhungkua chu inkhawm turin an inbuatsaih a. Pi Jones-i chuan, Inah hian lo awm rawh aw, kan rei lo vang, a ti a. Mahse kei chuan, Inkhawm ve ka duh e, ka lo ti a. Pi Jones-i chuan, Muslim sakhaw petu ka nih avangin min hruai luih a duh lo va, mahse ka ngen tlat avangin min hruai ve ta a ni. A chhan chu he vun ngo chhungkua, Ka pa in hnam tenawm a tih te hian engmah hlauh nei lovin an inah min thuk ru a, an nun dan mawi tak leh an inngaihsak tawnna hi an Pathian vang a ni angem tih ka hre chak a ni. Biakinah chuan ka lut a, keimah chauh chu vun danglam awm chhun ka ni. Mahse tuman min en hrek hrek lo va, min lo be tha em em vek a ni. Pi Jones-in piano a rawn tum a, mipui an zai a, pastor a rawn ding a, mosque a kan hotute nena an in an loh zia chu pui tak a ni. Pastor chuan a chanchin, a chet chhiatna te chu tlang takin fiamthu nen a rawn sawi a, mipui nen hlim takin an nui ho dar dar a, Pathian chu hmangaihna leh hlimna Pathian a ni tih a thusawi atang chuan a hriat theih a ni. An tawngtai dawn phei chuan ka rilru a khawih leh zual. A ram danga lir nghing vanga chhiat tawk te, sakhaw dang betute an ni emaw, ni lo emaw, harsatna tuartute tan thahnem ngai takin an tawngtai a. Mosque-ah kha chuan Muslim puite chauh tanpui tur leh anmahni tan chauha tawngtai turin min zirtir thin a ni si a. Heng Kristian ho hi chuan Khawvel pum an hmangaih tih ka hmu a, mak ka tiin ka ngaina ta em em mai a ni. Pi Jones-i te chhungkaw bulah chuan thil tam tak ka zir chho va, tuipui kamah chawlh te kan hmang ho va, zalenna tuipui thli fim, Ocean Breeze, ka dawn te chuan ka naupan lai hrehawmna zawng zawng min chhem kian sak a. Thian thar Rachel te ka chhar a, ani nen phei chuan inchei dan thar te kan zir a, Movie Titanic te kan en dun a, zalen takin ka khawsa ve ta a ni. Nikhat chu sorkar tanpuina welfare benefits dil turin Pi Jones-i chuan office-ah min hruai a. Office-a thawk vun ngo tlangval pakhat chuan min lo dawngsawng a, ka dinhmun forced marriage atanga ka tlan bo thu ka hrilh hnu chuan i chhungte phone number min pe rawh, i chhungten an chawm tur che a ni. Nangmah chauhin sorkar pawisa i dawng thei lo vang, i chhungte chu ka be dawn tiin haw leh turin min ti ta tlat mai a. Hlauthawng takin ka tlan chhuak a, Pi Jones-i pawna motor-a min lo nghaktu bulah chuan ka va tap a. Pi Jones-i chu thinrim takin a tlan lut a, Hmeichhe dinhmun chhe tak, a chhungte hnenah let leh turin engtin nge i tih ngam zawk? Principal leh Police hnenah ka thlen dawn che tiin A va an khum hrep a, tlangval chu a hlauthawng leh si a, tha takin form min fill up sak ta a ni. Khami ni khan thil pakhat ka zir chhuak a, ka pa in mi ngo zawng zawng, tenawm leh sual tih a min zirtir thin kha dawt lian tak a ni tih ka hria. Pi Jones i te ang, mi tha leh mi dangte tana inpe, Pathian ringtu an lo awm bawk a ni tih ka hmu chhuak a ni. Tichuan sakhaw dang Kristianah hian ka inlet thei angem tih ka inngaihtuah tan ta. Pi Jones-i te chhungkua nena ka Krismas hman hmasak ber chu a thleng ta. Kan in lam Muslim chhungkuaah chuan Krismas chu ni dang ang bawka ni pangngai mai a ni a, TV-a film hmuhnawm deuh a chhuak tih mai loh chu engmah danglamna a awm ngai lo. Mahse Pi Jones-i te inah chuan Thing, pine tree, rimtui tak mai chu inchhungah an rawn la lut a, arsi leh rawng mawi tak takin kan chei a. A hnuaiah chuan thil pek, present, mawi tak taka tuam an chhawp khat tlat a. Pawn lamah khua chhia in vawt hle mah se, inchhung erawh meilum, fire place, hmaah hlim takin kan thu a, a nuam em em a ni. Krismas urlawk zanah Inkhawm turin kan kal a, Pastor chuan Isua pian thu chu fiah takin a rawn sawi a. Pathian chu mihring ang mai a rawn piangin hmangaihna avangin kan zingah a rawn cheng a ni tih a sawi chuan ka thinlung a dek zawk mai a. Hrem hmuna min paih luh chak rengtu leh thinrim reng mai Pathian a la ang kha a ni ve lo tih ka hriat chuan Isua chu hriat chian ka chak ta em em a. Pi Jones-i te fanu Julie bulah chuan engtin nge Kristian ka nih thei ang tiin ka zawt a. A awlsam lutuk. Isua kha i nunah lo lut turin i sawm ang a. I sual ngaihdamna dilin Kraws-a a thihna leh thawhlehna kha lawmthu i hrilh mai dawn a ni tiin min chhang a. Sakhaw dang Islam ang lo takin mipui hma a thuchham kher a ngai lo chu mak ka tiin tha ka ti hle. Zanah ka mut dawn chuan ka rilru a la vak kual nasa hle a. Tichuan ka nuna a vawi khat nan Kristian Pathian, Isua hnenah chuan ka tawngtai ta a. Pathian, i awm tak zet a, hmangaihna Pathian i nih ngai chuan hriat che ka duh a, ka thinlungah hian rawn lut rawh tiin ka dil ta a ni. Chumi tum chuan Aw, ka awm alawm, ka hmangaih che ti a min rawn chhangtu awm ang hian ka thinlungah ka hria a, thlamuanna thuk takin min rawn tuam ta a ni. Khami zan la la khan Islam sakhua chhuahsanin Kristiana ka inpe ta a ni. A tuk Krismas ni ah chuan hlim takin thil pek te kan inpe a, ka nunah vawi khat mah thil pek ka la hawn ngai lo avangin midang tih dan ka entawn a, Lawmthu sawi dan ka thiam lovin ka lai hle a, mahse ka hlim em em thung a ni. Bible ka chhiar tan a, Mathaia, Marka, Luka leh Johana te leh Sam bu te chu nuam ti takin ka chhiar a, muanawm ka ti em em a ni. Kar hnih hnuah ka chhungte thar Pi Jones-i te hnenah chuan Kristian ka nih thu chu ka sawi chhuak ta a, hlim takin min kuah a. Kan zuang kual vel a, Pi Jones erawh chuan sakhaw phatsan, apostasy, hi Muslim te chuan an haw dawn lutuk tih a hriat avangin a rilru chhungrilah min ngaihtuah hle thung. Vantlangin min ensan dawn mah se, hmangaihna dik tak ka tawn tawh avangin hlauhna ka nei lo a ni. Thla rei vak lo hnuah chuan Pi Jones-i te in chu ka chhuahsan a, PAB, Project for Accommodation in Bradmore an tih thalai chhungte puihna dawng lo. In chhuahsan te tana luah tur an siamah chuan keimah in room ka luah ve ta a, thla 18 chhung he inah hian ka khawsa a ni. Ka sum leh pai, ka eirawngbawl leh ka hun awl neih te chu keima kutah a innghat vek tawh a, Zalenna tui tak chu ka tem ve ta a ni. Mahse, ka hun kal ta, ka pa in rawva taka min sawisak leh min khawih thinna rapthlak tak te khan ka thlarau a lo hliam thuk hman em avangin ka rilru a rawn tibuai tan ta a. Tichuan rilru lam damdawi in mental health ward ah ka awm hial a ngai ta a ni. Tunge ka nih chiah? Tih zawhna lian tak ka nei a, ka chhungte Muslim chuan min phatsan tawh a, ka thian thar Kristian te lah chuan ka dinhmun hlui culture an hrethiam pha ve bawk si lo. Mal ngawih ngawihin ka inhria a, mahse chutih lai pawh chuan Pi Jones hi ka thiante leh social worker te chuan min rawn tlawh awl lo va, thlamuanna leh chakna thar min pe in damdawi in chu ka chhuahsan leh thei ta a ni. Ka zalen hnu chuan thil thar tam tak ka zir chho va. Nikhat chu Pi Jones hi teinah vawksa leh chhang an lo siam a. Ka inngaihtuah hman hmain ka lo ei ve pawp mai a. Muslim danah chuan vawksa ei hi sual lian tak a ni a. Ka luak dawn nge Pathianin min hrem dawn tiin ka nghak a. Mahse engmah a thleng lo va, tui ka ti em em zawk a ni. Chutiang bawkin Kristiante chuan an Bible chu chhuatah te an dah tawp a. Muslim chuan Quran chhuata dah chu Pathian hming sawi chhiatna lian takah an ngai thin. Khang thil te nau te te atang khan sakhaw pahnih inthlauh zia leh a inzalen hleih zia ka hre chhuak telh telh a ni. Ka u Bilia nen park-ah kan inhmu a, ka nu Asma a nasat zel thu leh a chhan chu keimah ka nih thu te min hrilh a. Mahse chu chu ka ngaihven tawh lo. Billy, Kristian ka ni tawh tiin fiah takin ka hrilh a. Billy chuan awih lo takin min nuih liam mai a. I hel ve lai a nih kha. Muslim i ni a, Muslim angin i thi dawn, a ti liam puat a. Mahse ka thinlungah erawh chuan thutlukna nghet tak ka siam tawh. Thawnthu hlui chu a tawp tawh a. Mi thar, hmangaihna Pathian, Isua Krista hretu leh Pathian mi hriat ka ni tawh a ni. Zantin mumang rapthlak tak ka la nei thin a, inhnuai min khung lai leh min pawngsual lai chu chiang takin ka hmu thin a, hlauhlawpin ka harh chhuak hlawl thin. Nikhat chu kan zirtirtu Pi Jones-i bulah chuan tap chungin ka pa in kum tam tak min sawisa a, min khawih thin dan chu ka hrilh ta nge nge a. Pi Jones-i chu a thawng hle a, lainat takin min kuah a, Police hnenah kan thlen ngei ngei a ngai a ni, a ti a. Mahse kei chuan mualpho ka hlauh bakah a hmaa social worker Omaran ka pa thu a lo awi zawk tawh avang khan ka hlau em em a ni. Mahse Pi Jones-in min nawr tlat avangin social worker dang Vicky nen police station chu kan pan ta a. Police hmaah chuan ka thu a, Police in le a tir atangin han sawi rawh le a han tih chuan ka dang a ro va, ka khur zawih zawih a, tawng chhuak turin huaisenna ka nei thlawt lo va ni. Hlauhna in min man bet tlat a, ka tap ta ringawt mai a. Police pa chuan a pawi lo inpeih hun hunah i la sawi dawn nia tiin min hrethiam takin min thlah a. Mahse haw lamah chuan social worker Vicky chuan i va han tangkai lo tak, hun i rawn khawh ral mai mai a ni tiin min an khum hrep a. Min an khum hrep avang chuan thudik sawi chhuak turin huaisenna ka nei lo lehzual ta a ni. Hun a kal zel a, college ka zo va, University-ah luhna ka hmu ta hlauh mai. Lancaster University a ni a, ka hlim em em a, Isua ka rin tak avangin ka nun chu bul tan thar, baptisma chan ka duh ta a ni. Ka chhungte chu ngaidam thei lo mah ila, Pathian hmangaihna ka dawn chu hmu ve se tiin huaisen takin ka u Billy-a chu ka be pawp a, baptisma ka chan nia rawn kal ve turin ka sawm a. Mahse thinrim takin phone chu a off hmak a ni. A hnu ni rei lo te ah inah keimah chauhin lehkha ka zir a, pawn lamah thawm ri huk ka hria a, tukverh atanga ka va dak chu ka pa leh Muslim mipa rual sawmli chuang zet mai hi tiang te, tuboh te, chemte te nen an lo ding khup mai a nih chu. Thinrim hmel takin min rawn kawk a. Ka pa chu a rawn au ta tuar tuar a, Phatsan tu ten awm, kan sakhaw phatsan tu, i hrawk kan rawn zai bung dawn, nung chungin kan hal dawn che, tiin in kawtah chuan a rawn au ta chiam mai a, kawngkhar chu an rawn chhuih ri dawt dawt a. Ka pa chuan lehkha thlakna letter box atang chuan hrem hmunah i kang dawn, kan rawn chan darh dawn che tiin a rawn av a. Hlauthawng takin khum hnuaiah ka biru a, kawngka an rawn tihchhiat chuan min that ngei dawn tih ka hria a ni. Mang ang takin Pathian hnenah ka tawngtai ta a. Mingo ho awmna veng, ka pa in hmelhriat a neih lohna hmunah him takin ka awm emaw ka tih laiin engtin nge ka awmna chu an rawn hriat chhuah theih ni? Khum hnuaiah hlau takin ka biru a, tubo leh tiang nena kawngkhar an rawn chhui ri bur bur leh min an khumna aw chu a ri nuai nuai a, mahse thawk leh khatah thawm chu a reh ta duak mai. An rawn lut nge? In hnung lamah an kal kual zawk tih ka hriat loh avangin thawk pawh a la tha ngam lovin ka bawk khup reng a. A hnu deuhah chuan ka huaisenna sawm khawmin ka va dak chhuak a, tumah an lo awm tawh lo. Vun ngo ho awmna a nih avangin khawlaia Muslim rual rawn au chiam chiam chu an lo ngai thei lo va, Police koh an tum thu an lo sawi khum a ni ngei ang. Khur zawih zawih chungin ka thiannu Rachel-i chu ka call a, in ka chhuahsan a ngaih thu hrilhin Min rawn hruai turin ka ngen ta a ni. Rachel-i hnenah chuan ka inbeng bel ve leh ta a. Ka pa hi mualpho hlau tak a nih avangin inchhung khur chauhah kut min thlak ngam tura ka ngaih laiin tun tumah erawh chuan kawt laiah mipui nen min thah tumin an rawn pungkhawm ngam ta tlat mai. Chu chuan sakhaw phatsan apostasy hi a lianin a hlauhawm hle a ni tih min hriattir a ni. Ka pa hlau chung chungin ka inkhawmna hmun te sawn kualin baptisma chu ka chang ta tho va. Chumi hnu chuan ka hming Hanan tih pawh chu Hanah tiin ka thlak ta a, hlau reng rengin in ka insawn kual ta reng mai a ni. Ka thiannu Skippy chuan min la rawn be thin a, ka pa Imam Mevin a fanuin Islam a phatsan chu tlawmthlak a ti em avangin Islam-a a rawn let a, a pasal tura kan ruat hnenah a inpek hma chu kan um zui zel ang tiin a lo sawi a ni. Ka pa chuan mosque inkhawmah ka thlalak leh phone number te chu theh darin min zawng turin a lo hrilh thin a ni. Chuvangin thla thum danah te ka insawn a ngai a, ka zirna leh ka hmalam hun thlengin a nghawng chhe vek hman tep a ni. Kum hnih lai a liam hnuin ka beisei ruk ber Lancaster University-ah chuan Theology and Religious Studies zir turin admission ka ti thei ta hlauh mai a. Tah chuan syllabus-a Islamic Feminism, Islam sakhua hmeichhiate chanvo tih a tel a, ka phur kher mai. Ka puitlin hunah chuan Pi Jones-i ang leh Berea social worker te ang nih a, dinhmun chhia leh pasal neih luih tirna tuartute chhanhimtu nih chu ka duhthusam a ni. Lancaster chu khawpui lian tak a nih avangin ka pa spy te ho hmuh phak lova a ralmuang takin ka awm thei tawh ngei ang tiin beiseina thar nen bul ka ṭan ve leh ta a ni. University ka luh tir aṭang chuan zalenna famkim ka nei ta a, ka thawmhnaw hak te, ka vun rawng te leh ka sakhua te chuan awmzia a nei tawh lo va, hnam hrang hrang, vun rawng hrang hrang te leh sakhaw hrang hrang betute nen inang tlang takin kan khawsa ho a ni. Ka thil tih hmasak ber chu Sap tawnga Quran chhiar a ni. Ka naupan lai atangin ka pa Imam-in a awmzia hre miah lovin Arabic-in min chhirtir thin a. Tunah chuan mahni ngeiin a chhungah enge inziak tih hriat ka duh ta a ni. Chhun lamah lehkha ka zir a, zanah uluk takin Quran ka chhiar thin. Ka thil hmuh chhuah te chuan min ṭhawng kher mai. Ka pa in Pathian thu leh sakhaw dan anga min lo zirtir thin tam tak kha Quran-ah a lo chuang miah lo tih ka hre chhuak a, chungte chu inneih luih tirna. Ka pa chuan Quran danin nu leh pa ten an fate pasal an zawn sak tur a ni tiin min hrilh thin. Mahse Quran-ah chuan Hmeichhia te an duh lo chung inneih luih tir phal a lo ni miah lo. Prophet Mohammed-a ngei pawh hmangaihna vangin a nupui hmasa nen an innei zawk a ni. Hmeichhia ten an sam leh an hmai an khuh vek tur a ni tih dan khauh tak a awm lo va, zahawm taka inthuam tur tih ringawt a ni bawk. Tin, nitin vawi nga Mecca khawpui lam hawi zawnga kuna tawngtai tur tih ang chi Taksa chet zia chip chiar tak kha Quran-ah a lo chuang miah lo bawk a ni. Tin mak ka tih ber chu Quran chhungah hian Isua hming chu vawi 95 lai a lang a, Mohammed-a hming erawh vawi 27 chauh a lang a ni. Ka pa khan ka sawi chhuah ringawt pawh kha a phal lo va, min vuak phah hrep a nih kha. Isua chu min ran leh Hnawmhnawk ni lovin thil mak titu leh tidamtu angin a lo chuang a ni. Chutih rualin hmeichhe hmuhsitna lam erawh a lo chuang ve thung. Surah bung hnih chang 223 ah chuan hmeichhia chu mipa tan lei let an duh duha an neih theih leh fahrinsak tura thlai phun theih ang maia tarlan a ni thung a ni. Sakhaw phatsan apostasy vanga tihhlum theihna thu chu Hadith-ah chuan a awm ngei a, mahse ka pa ten kawt laia min rawn thah an tum chhan ber kha chu sakhua vang aiin chhungkaw mualphona, honour and shame, an hlauh vang a ni zawk tih ka hrethiam ta a ni. Ka pa leh kan kawtthlera sakhaw hruaitute khan Quran tak tak an lo hre lo hle a ni tih ka hrechiang ta em em a ni. An hnam dan leh anmahni huatna mai mai kha Sakhaw thu emaw tiin zirchianna tel miah lovin an lo inkawhhmuh chhawng mai mai a lo ni. A vawi khat nan ka pa thu tak Islam version chu awi kher a ngai tawh lo tih ka hre chhuak ta. University ka zawh kum final year ah ka him emaw ka intih laiin Skippy chuan ka chhungten ka awmna an hriat chhuah thu min rawn hrilh a. Tuk khat bus a ka chuang chu College kawta ka unaupa Raj a lo ding reng mai chu ka hmu ta thut mai a. A rang takin ka thu hniam a, bus ah chuan ka chuang tlang ta a. College ah chuan a rukin hnung lam kawngka luhna ah ka lut a. Kan philosophy zirtirtu Doctor Law hnenah ka dinhmun hrilhin ka chanchin thup turin ka ngen a. Mahse ka letter box ah chuan Rasa chuan lehkha a lo hnutchhiah a, be tura min ngenna a ni. Ka chhungte chu an rawn hnai tial tial tih ka hria. Engtin nge min rawn zawn chhuah theih? ka ti a. Ka hriat chhuah dan chuan ka rualpui Muslim nula pakhat Jamila-i Bollywood movie vela ka titipui thin chuan Ka u Rasa dawrah thil a lei a, chuta tang chuan ka chhungte hnenah ka awmna a lo hrilh vek chu lo niin thinrim takin Jamilai chu ka an khum a, ka nun a derthawn zia a hriatthiam loh avangin ka haw hle a ni. Ka pa in min man chhuah a, khawlaia min thah tuma min rawn um zui leh ka hlauh em avangin ka unaute chu ka be duh ta chuang lo a ni. North England ah chuan ka him ta lo nia ka inngai a. Tichuan chhim lam South England Farnham khuaa YMCA a hna hmuhin ka insawn ta daih a ni. Farnham chu Muslim, Pakistani an awm ve lohna hmun a nih avangin tuman min ngaihven lo va, kum ruk chhung zet hlauthawng takin a ramsa ang maia uma min pelna atangin zalenna tak tak ka hmu ve ta a ni. Farnham-ah chuan zirtirtu ni turin ka inbuatsaih a, Ka thiante nen in luah hovin YMCA-a mi rethei leh vakvai te kan tanpui thin. Him taka ka awm takah chuan ka tlanchhiatna, physical running, chu a tawp ta a. Mahse ka hring nun erawh a kim chuang lo. Ka nu leh ka unau te ka ngai a, ka khawhar zia ka hre thar leh thin. Ka taksa lam tlanchhiatna a tawp hnu hian ka rilru lam tlanchhiatna, psychological running, pawh ka chawlhtir a. Ka naupan laia ka pa min sawisakna leh pawngsual thinna thim tak chu huaisen taka ka hmachhawn ngei a ngai dawn a ni tih ka hria a ni. Kum 60 chhung zet nunrawng taka khawih leh sawisak, sexual abuse, ka nihna khan Ka nun a lo ti chhe hneh hle mai a, ka taksa him tawh mah se, ka pa dang tur khan engmah ka ti lo va, ka thiam lo va ni tiin mahni inthiam lohna leh tenawm intihna lian tak ka la tluk pui reng a. Farnham-ah chuan kohhran atangin thian thar fel tak Samantha ka chhar a, him taka ka awm takah chuan Ka rilruin a lo up beh tang tang te chu a rawn puak chhuak a, ka hun kal ta a ka thil tawn rapthlak tak tak te chu mangchhia leh mitthla ah a rawn lang ta fo mai. Samanthai chuan dawhthei taka kuahin min hnem thin. Tichuan ka thuruk rapthlak ber te chu hlauhna nei lovin ka thiannu hnenah chuan ka sawi chhuak ngam ta a ni. Nikhat chu khawlaia ka kal chu ka awmna chin leh ka hun hman dan Darkar thum lai mai ka theihnghilh ta tlat mai a, mang ang takin Samantha-i ka khawl a, min rawn hruai haw a. Thil ka theihnghilh zin tak em avangin doctor ka pan a, depression damdawi min lo chawh a. Mahse damdawia na chhawkna ang ringawt kha chu ka duh tawk lo. A chhan a root cause lam tihdam ka duh zawk avangin sakhaw lam Faith Oriented Counsellor ka pan ta a ni. Tichuan sipai indona kalte leh thil rapthlak tak tawngten an neih thin natna PTSD, Post Traumatic Stress Disorder, ka vei a ni tih an hmu chhuak ta a. Kan kohhran, Vicar, sipai PDSD vei te lo enkawl tawh thin chuan tha takin min pui a, Hliam tinawm turin ka thil tawnte chu zep lova ka sawi chhuah a ngai tih ka hria a. Tichuan, Kawchhuala, Han Hill an tih hmun fianrial leh mawi tak, Pathian thu nena in enkawlna, Healing Retreat Centre-ah ka kal tan ta a. Tah chuan ka natna te tlang taka sawi chhuakin tawngtaina leh inngaihtuahna hun hmangin muangchangin ka rawn dam chho tan ta a ni. A tawpah chuan ka nuna tih theih ka inrin ngai miah lo, thil pui tak a rawn thleng ta. Ka pa, kum tam tak chhung na leh hrehawmna tinreng min thlentu chu ngaidam turin ka inpeih ta a ni. Krismas urlawk zan 2006 a ni a, Farnham-a Saint Bride's Church-ah inkhawm turin ka kal a. Zanlai inkhawma Bible chhiartu atana ruat ka ni a. Ka chhiar zo ka thu chu tlangval pakhat hian min rawn en reng mai a, min en tak reng avang chuan ka nel lo hle a ni. Inkhawm banah chuan ka thiannu Jenny bulah kalin tu nge ka ni tih a lo va zawt a. Jenny chuan min hmelhriat tir a, A hming chu Tom a ni a, a tawng nghal bawrh bawrh a, a phili buai em em a. Thil vawi khat mah a ngaihtuah chiang hman lovang tih turin a dang a nal hle. Chutah ka phone number min la dil zui, tlangval tawng tam leh awmze nei lo deuh a nih dawn hi tiin ka pe duh lo va. Mahse Jenny kal tlangin a rukin ka number chu a lo la ta tho va. A tukah min rawn call a, kan inah a rawn leng a, A tawng char char a, ka thiante bulah pawh chuan a khawsa mawi chiah lo va, he pa hi chu pehhel hram hram a ngai a nih hi tiin ka ngaihtuah a. Mahse Toma chu a beidawng duh miah lo. Vawikhat chu Islam sakhaw chanchin class ka zirtirna ah a rawn kal a, a tawpah piano a rawn tum a. A kut zungṭangte chu a phe suau suau a, a thiam em em a. Piano a tum laia a hmel thu tak leh thlamuan thlak tak ka hmuh chuan a tawng theihna phenah khan mipa nungchang tha leh nghet tak a awm a ni tih ka hmu thiam ta a, chance ka pek ve a ngai a ni tiin ka inngaihtuah ta a. Tichuan kan leng chhuak tan ta a, zanriah kan ei dun a, Toma chuan huaisen takin, Hannah, i chhe lo lutuk, ka ngaizawng che ni tiin thu tak zawk chuan min hrilh ta a, tichuan kan inngaizawng ta a ni. Toma lakah chuan thuruk neih ka duh lo va, ka pa in rawng taka min khawih, sexual abuse, thin dan te chu ka hrilh ta vek a. Mipa a nih avangin tenawm min tiin min kalsan a ngem tih hlauhna ka nei a, mahse Toma chuan min hlat phah lo va, ka thil lo tawn tawh te avangin min hmangaih zual sauh zawk a ni. Christmas urlawk zan 2007 a lo thleng a, Toma chuan min sawm a. Inchung chu rose par leh lavender te nen mawi takin a lo chei a, chaw eina tur dawhkan a lo buatsaih bawk a, ka chawhmeh ngainat ber curry a lo siam diam bawk a. Chutah a khup pakhata ṭhingṭhiin zungbun min pe a, pasala a min nei duh angem tiin min zawt ta a ni. Hreh miah lovin, Aw, ka nei ang che, tiin ka chhang ta a. Zanlai inkhawmah chuan Vicar chuan kan inhual thu chu a puang a, mipui chuan kut an beng a, min lawmpui em em a ni. Ka tleirawl laia engtikah mah pasal ka nei ngai lovang ti a hlauhna a khat thin kha. Tunah chuan hmangaihna dik tak tawngin nupui ka lo ni ve dawn ta reng mai. Hmangaihna dik tak ka tawn takah chuan huaisenna thar ka nei a, ka chhungte hnenah inremna zawn tumin kan naupang ber Aliyah chu phone in ka bia a. Mahse Aliyah chuan ka pa rilru put hmang thim tak chu a lo pu ve tawh a, Nang sakhaw phatsantu Mi bawlhhlawh kha i hmel pawh ka hmu duh lo tiin min lo chhang a. Chumi hnu lawkah ka unaupa fel tak thin Rasa hnen atangin Islam sakhua a rawn let leh nghal rawh. Chutilo chu sakhaw phatsantu apostate i ni a, i chunga thil thleng turah maw kan phur lovang tih thu vona rapthlak tak ka dawng zui bawk a ni. Ka chhungte chu sakhaw in awp behna thiamah an la tang reng tih ka hriat chuan ka beiseina neih ve chhun chu a tham ral a, ka chhungte lakah chuan thutlukna ka siam fel ta a ni. Hemi hnu hian ka nunah hlimna dik tak a rawn inher chhuak thung a, Saint Bride's Church-ah Toma nen chuan kan innei ta. Ka naupan laia ka pa in Inhnuaia min sawisak laia hnemtu leh himna tura ka lo suangtuah thin Lavender Fields pangpar hmun chu a takin a rawn thleng ta a ni. Inneihna, incheina, decoration, pangpar leh mo thian Rachel leh Samantha te kawr rawng thleng chuan lavender rawng par mawi tak vek an ni a, kei chuan kawrfual var mawi tak hain Lal lukhum ka khum bawk a, Toma pawh kamis var leh coat suit mawi tak nen a inthuam bawk a ni. Pi Jones-i te nupa pawh an rawn tel a, Samantha-i pa chuan maicham thlengin min hruai a, Toma nen chuan tiam tlat e tiin hlim takin kan inkuah vawng vawng a, hlimna dik tak ka nei ta a ni. Ka thiannu Jenny chuan Summer Time hla mawi takin a sa bawk a, khawharna sava Loneliness Bird chu an thlawk bo hlen ta a ni. A tawpah chuan hmangaihtu dik tak kut vuanin ka suangtuah thin himna leh hlimna ram Lavender hmunah chuan ka cheng hlen ve ta a ni. Keimah anga him taka tlan chhuak thei. Hmeichhia kan awm lai hian British Muslim hmeichhe tam tak chu a ruk a la tang leh sal ang maia nung an la tam hle tih ka hria a, chung mite thlavang hauh chu ka hnapui ber a lo ni ta a ni. Bangladeshi chhungkaw pakhat, Islam atanga Kristiana inlet chanchin te ka hria a, an chhungkaw hmeichhia te chu nasa takin tih duh dah an ni a, Nula pakhat phei chu a patea leh a unaupa in pasal a neih duh loh avangin tur an intir a, an vithlum hial a ni. Mahse chung thil rapthlak tak tak te chu mualpho hlauhna avangin chhungkuain an thup bo thin. Sorkar, media leh human rights pawl hrang hrang thlenga he thil mualphona leh buaina hlauh vang maia an sawi chhuak ngam lo thin chu ka dem em em a ni. Ka seilenna Muslim vantlang nunah khan thil tha, ai upa zahna te, inthununna te leh inlungrualna te a awm ve bawk a. Mahse, chhungrila hmeichhe hmuhsitna leh sakhaw hming thatna atana nunna hial inlaksak theihna dan awm te chu ṭhiah a, siam that a ngai a ni tih ka sawi uar thin hle. Nikhat chu TV channel lian, Channel 4 leh BBC Radio ten ka chanchin leh ka thil tawn te sawi chhuak turin min rawn sawm ta hlauh mai a. Mualpho leh thihna hial ka tawrh theih avangin ka hmel tilang lovin ka hnung lam atangin min la a. Tichuan khawvel hmaah a vawi khat nan pasal neih luih tir min tum dan te, ka sakhaw phatsan avanga thah min tum dan te huaisen takin ka puang zar ta a ni. Ka thusawi te chuan khawvel a thawng hle a, mahse BBC a mi pakhatin hetianga i sawi chhuah hian buaina i siam belh mai mai zawk lo maw tih a min zawh chuan ka sa phat mai a. Khawthlang hovin ngawih bopui mai mai a, buaina pumpelh an duh thin chu ka dem hle. Hmeichhe dangte chhanhimna a nih dawn phawt chuan buaina chu ka siam zel ang tiin ka inngaihtuah nghet tlat a ni. Tichuan a tukah chuan ka chanchin rapthlak leh hnehna ka chan dan te chu khawvelin an hriat tura ziak turin dawhkanah ka thu a. Pen ka la chhuak ta a, ka naupan lai atangin chiang taka ka la hriat theih chu kan kawtthler E Street kha a ni tiin he ka chanchin ngei mai hi ka ziak tan ta a ni. Thlamuanna ka hnutchhiah a che u, keima thlamuanna ka pe a che u, khawvelin a pek angin ka pek loh cheu hi in thinlung mang ang suh se, hlauh pawh hlau suh se. Johana bung 14 chang 27.